Remkim Optical, Zion Street, Dolis Cafe chunga, Midlam Harsat Nenitan, Engtiklai, Puin Athonin, Imit kan check sak theia, Tarmit frame shang classic changa tun lai ber kan nei rengboke, glass quality shang du thantur kan kol rengboka, power changai chi porang takin kan cha sak zung the, special discount pek ne kani, khovel moina le rau puinate, fiale fai takai mu hi kan du thu sam ani. Fapa Intihhlumna RapthlakPhena Thil Inthup chu kumkhadliam Hnуah Thuziak Hnutchhiat Atangin Hrechhuak Gujarata meiche pakhat Lila Jadav chuan Fapa kumsomli pahnih mi thina phena Thil Inthup Rapthlak tak chu kumkhataliam Hnуah Hrechhuak ve chau ti asoi Fapa Madav kumsomli pahnih mi chu April ni kwa sangni somni khan Narmada kanala mani Intihhlumin Hnunah ala ti hriatani arwang chu atuk April ni soma Narmada luya tang chuan an la chuak ti TOI chuan atar langani Fapa Intihhlumna chandik tak chu anu ngei poin a hremai lova police te poin chui ngai na an hre chuang lovani huna local zela Fapa Intihhlumna chan chu hriat du hle ma se chui ngai na a om ta chuang lo ani bermai vanei thak takin ni khat chu thomhnoda na bom ati failain Fapa Thuziak chu bedsheet Hnуah a hai chuak ta hlol maya he Thuziak hi mada fan Hnunah alakma April neriat sangni somni azia ngai ni in Intihhlumna chanle thil omdan chu fi atakin he Thuziak hian aron hai langtani mada fan Thuziak Hnutchhiat atanga alandanin anupuile angai zong te chuan mada fa ma a mi pat mei chiat na an hmang dun thin ti soin ama chu mi pat mei chiat na lama achak lo wangin fiam thu tho nan le nuizat bura an hmang zui ti atar langa vanduai thak takin mada hi aza mo atho theilowa anupui nei Hnуah po anupui nen har satna an tok chho ti asoi bok nu panuna achak lo wang chuan anupui beidongin mi padang akopsana an chen naina kolutin apasal mulai ngein an mudun ta thina ni madaf chuan anupuile angai zong chu inkop to lo turin angen chung po in enga ma an ngai lova anin kop zui ta zelani tianga ril ru hale hreom taka hun ahman chho ta ka wang chuan ama nun na lak mai chu athang ta zo ti Thuziaka chuan aziak lang nge ni Chinese American meichelar lilu kumsom thum palimi chu afanu thlangami pomchungin annu fa inthia char anni Chinese American meichhau sale michallang tak lilu kumsom thum palimi le afanu thlangami air te chu Hong Kong khopuya an chen na in kota thia mu anni ama hrechiang tu te soidanin mi hausa linlu China rama real estate company chairman fanu nei chun lilu hi ril rulama buaina anei ni in an soya annu fa hian vandui thak takin January ni ruk khan an chen na ina an ruang an char thu tual chung media chuan atar langani an ruang an char lai hian lilu chu saruakin an Hnуah afanu thlangami chu alo ku betti an soibok ama hi pasal nei lo ani afanei na pa chu apuang zar ngai lovani mi house afanu ani angin lilu hian khovel milar thahnem tak amel riata July ni sompasari sangni sompasari khan Secretary of State le First Lady ni na din mun lo chel to Hillary Clinton nen po tha an lo ladun to nge ani ba ga hian British zai thiam Rita Ora nen po anin mel riat thale bokani athi na chan dik tak hi riat anilova thunei tu terin dan chuan an chen na in chhonga tangin an nu fa hian an tlak thak an ringani an ruang an charlai po hian afanu thlangami air chu a oma alo pombet ti an soya police te soidanin autopsy result atangin athi chandik tak an hriat thei an be sei ti at dar langa thil omdan an chui zui mek bok IPS officer son chu atharin thomhno pa ngai a hak lain ama hrelo tu a Hnуah na thok hremna a pek dan chuan soisel a hlo hle mechi IPS Aishwarya Dongri chu Deputy Commissioner of Police DC Piatanalak lu ani Kerala
ko chia mani lok khan son ani a office alu vele ache dan chuan mi te soi hlo hle chol ni liam ta khan dongre chu civil dress in thuamin meche police station atlo a Hnуah akianga om north station atlo tel ngal ti an soya he huna hian final ama an din mun ayan fi ngal bok officer lian tak anina chungin hemini hian uniform aya thomno pa ngai a ha ti an soya Hnуah thok civil police officer meichia tho chuan an ho tu nu ni ti alo hrebik lo ni ngei turani an office kota covid-19 danin aphut angin IPS officer dongrei chu alo ti dinga a thil ti tumte chu alo zot tani IPS officer chu thin rim hle a motor wang tal poin IPS officer ani ti a hre turani ti in a vui vai tran tani meche CPO chuan a hriat chian lo wanga ngai dam adil nu poin in soifia turin thu a pezui tabok CPO chuan an ho tu nu chu civil thuama a oma wangin a hre mai lo ti a soya covid-19 danin a phut angin office kota alo dang tamai ani ti soin a in soifia na chu adu tok lova mani ho tu te za lo le in thla da puin traffic duty a ni chung tan tirin hremna a pezui ti an soibok he thil thenga wang hian the Kerala Police Association chuan Home Department lama IPS officer che dan chu complain an thelut ve ngal ti an soibok Twitterin Trump account an paibo Hnуah billion nga chuang sum a hloto US in thlan ma le in thlan hnu po a President Trump ne na thuin mu hlei theilo social media platform te zinga Twitter chuan capital right thlen Hnуah Trump chu a Twitter account a khar saklen ta a account anti top saknu hian rin phak bakin an tuar ta zokani Trump hi khovela social media lama follower nei tam berte zinga aparukna ni in tundin huna million somriat pariat chuang anei mekani hetianga a account an khar saknu hian Twitter market lutna chu namen lovin atla niamani hetianga Twitter lamin a account an khar sakta ka chuan a followers te kaltlanga Twittera sumlu chu nasatakin atla niama thotran ni thleng khan Twitter stock chu 12% lain atla niam ti hriat ani a an sum chan tamzong chu dollar billion nga atling phati business insider chuan atar langani Twitter boss Jack Dorsey chuan President Trump chu in thlanna nei laia athu soya thui tak alo kalto a zirtop ni liam ta a capital right a thlen tak nu khan a account chu a hnol hlen tani